kan chang a hei tun hunah pawh hian lunglei atangin hei thuampui te ah Lalpa kan Pathian helai hmun min hruai thleng a Lalpa kan Pathian he khawvelah hian tumah hlun tur kan awm hauh lo va Lalpa kan Pathian kan hun hman tur te pawh dan tur te pawh hi kan hre thiam lo a ni. Thihna te, lungngaihna te, harsatna te, natna khawvel a awm kan ni a, Lalpa kan Pathian chutiang a khawsa mek te kan nih avangin Lalpa kan Pathian hei helai hmunah pawh ah khawhar leh lungleng takin an awm a ni tih kan hria a Lalpa kan Pathian an ni pawh thlamuan a ngaihna ang zia zel a thlamuan kan duh a ni tin hei kum bul atangin min kaihruai a Lalpa Kristian te kutpui te kan thleng a ni ta ruai mai a Lalpa kan Pathian Heng te eng te hi hlim leh thlamuang taka kan hman a, Lalpa kan Pathian tumah thinna leh lunglen pawh sawi lovin Bethlehem i pan ang u tih angin kan lunglenna te dah tha a, kan khawharna te dah tha a, nangma lam kan lo hawi a, Lalpa kan Pathian Kan awm dan tur te min rel fiah sak zel a, a hun takah heng Christmas hlimawm tak te kan lo thlen theih nana i awmpuina kaihhruaina kan rawn dil a, Lalpa zaina kan hun hman tur te i kutah kan hlan a, Lalpa kan Pathian tui tak leh hlim taka helai hmuna kan inpawl khawm chhung zawngin I thlarau a min awmpui a, min chenchilh tlat turin i khawngaihna kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.